sual rong bol wanga Russia chan chen ming dai to lo tur le lang ve reng to tur ami tha te chunga rong taka khosa thin mi tena se tana tian kau chu andri chikati lo nge hi ani atual thajin kong chu Russia Soviet drama rest of khota takte a intrana sang kha zawa samsari tanga somko inkar chhovel kha Soviet Union tan chuan hun thim takani a aile bara khosaka har sa in shakti ya aizon na har sa taka wang chuan mipuin poisa kan nei to lawa chu thil hlenga wang chuan shakti kho pui chung chu ral muang lovin poi khoina le in suamna hluar hle chu khota takte ya mi cheng tam jok ta chuan lungal thai khura ni tin nan thok thina ne kum sang khazakwa somsari pariat December ni somni pani ni a shakti khota takte kianga libul naya chuan in thana rong tak chu thleng ta chu lui kianga chuan kumpo upa linear part nova chu thia chhara nei a mai chu scarf in alo in khua a taksa chu na sa taka ngai saka ni boka lina hi a ruanga tanga landan chuan re hlumani ti chu a hriata a school bag chu luya tanga hlawak lawa chuan chhara nei boka ne investigator le thil hleng chungchang soi tur nei le hriate chuan ruang chuan lo din bial luya chuti lai chuan chulai khole tui pakhat Miss Gurunkova chuan detective chuwa panin he mai chano pang nova hi ni kalta a bastopa mo thu chu asoya Gurunkova chuan he school no pang hi bastopa din lai chuan akianga mi pakhata din ve thu chu asoya chupa chuan a biak ma sak jok thu chu soin thil ange meti tura a thlem thu chu asoyane asoi zel dan chuan chupa chu pasang takni in lukhum parakhuma sunglass a wo bok thu chu asoya chuti anin biak zo nu chuan chu mai chano pang chuan akal san ma sak jok thu chu asoi witness chuan chupa chu mel dan le a in cheina engkim chu chiang takala hriat thu chu asoya chu mi hnu chuan police ta chuan an thayang angin alem chuan han ziak ta a an han zia zoa alem an han en chuan tun hnayan khuwa saktia zirtir tu pakhat in hlui tak lei tu chu an ti hle a in thana thlen zana chu zirtir tu pa tu vera in chung lama thil thleng mak takan mu thu mi then khatinan report chu lut boka ma se police ta chuan an kho chunga tun hnaya tang thar ta chu tiang mel pu chun omem tin an han en call zung zunga detective se chuan an hu fe a chuan in thana le ruang charna lui bul loka chuan Alexander Craftin ka chu a khosa ti chuan mu chuaka he pa hi tun hnai loka kumtling lo pong sual le tha wangin man lo ni to ane police officer ten a in an han check chuan an thanom te bungro chu a in chunga ti ta chuan lo da tha tun ti chu an mu chuaka chu mi hnu chuanin liana partnova chu a tha ni ti chu in puang ta ne Alexander Craftin ka chu mai chano pang rong taka tha wangin thi tura chung thu rel ne ta ne kartlema liam le hnu chuan sakti khomi puite nun ti boinak thei thil chu alo thleng le tatlat mai sakti tang hla lo te om luimong lama chuan Rostov chulai ram kho pui ber chu oma chu Russia chuan obelisk tin an kawa Rostov chu chulai luimong ding lama chuan oma chulai lui ep veilama ve thung chuan thingtlang kho pakhat hi ding bokane sang khazako sombriat pakhat September nili ani a police ta chuan call dongin chu luimong veilama thingtlang ram chhunga chuan ruang ni om takmin an hmu thu chu report a luta thil thleng bo zui chuan police ta chuan thok chuak ta ngal wata thingtlang kong ti taka chulai kong pui chu azimin a lun ve em boka officer te chuan chena tur nei lo kong sira zoruilet mai an tam thin em awangin engthil vak thleng turan ruat hran lova ma se tun trum chu adana dang deuh mai theiane detective te chu a hmunan va thlen chuan mai che pakhat ruang saruak veka om chu an va mu chuak ta pang mai thil thlen na hmun atanga lan dan chuan in thana thlen ma hian nasa takin in bei ti chu chiang hle a ruang an charna atanga hlawak lawa chuan chu mai se thom hno le tiang me tar ni vela sei chu detective se chuan an mu chuak boka
he tiang hi fit ruk le chan ve do na sei ni a hnuwa thi chan an hmu chuah chu he hmeichhia hi thawchama thi ni ti chu ni tual thatu hian a kut lawngin a rek hlum ti chu chiang hle a ruang chuna sa taka soi sak ani a hnute veilama chuan thuk taka zeina awm bawk ani mahse chu misual poi khoi tu chu hanzon chhuah dan vakan hrelawa detective te chuan kumria chung te meu an nun chok boi tur le heti hun laia crime lian ber bo zuya misual turu takman tuma an phar boina satur ziale arsia history poi khoina rap thlak ber an ma chhondon ti rengan hrelawane kumsang khazakwa somret pathum jun thlalawin her chhuah chuan chulai rama highway sirloka ram hnuai maya chuan kumsom pathum upa luba karuk ruang chu an chhar le tanal mai he thil hlen hmalok hian luba chu anu chuan an thenom loka chuan in chawhmel ei turin atira mahse lo kir le to ngai lawani kumtlema liam le hnu chuan kumsom pakomi ira korap lova chu a chhungtenen anin ti thiam lo wangin in atangin a chhuaka chumi hnu lok chuan train station atanga metar khatvel le ka hla nimbukara chuan arwang chu charane le ta ne chu tiang bokin sargi khufna sof kumsom paruk mi chu skula chhainom na torna sat em wangin skula atangin atlan bawa chumi hnu lok chuan arwang chu sakti atanga hnai te train truck bulloka ram hnuya chuan hmu chhu ani le ta ne chumi hnu chuan kumsom le ko pa luba salom chen ko po chu a music class la inlama pan le to ngai lawa arwang chu bus stop kianga nawa sakting town ram chunga bu hmuna chuan charani a hemi phai hi chu arwang chu na satakena soisa a pum chu chemte a zai hongin alung chu phor chhuwa ka ne chumi hnu chuan chulai rami puiten thil hlengan hria chuan an hlawin pon chhuwa pon tri ta room maya police officer tele detective te chuan chu in thanu chu makan ti in hanti top dan vak chun hrelawane heilo po hi ruang tam tak charan ni a chung zinga then khat chu na sa taka soi sakan ni a case pakhata phai chuan na sa taka taksa chu soi sa in aka chuan lei tam taka in no truna tual thatun rong chuan aka chuan lei no in a thok top rak thlengin a hno hlumani mel hle detective se chuan tual thatu hi mi pakhatani chu an ringa a chan chu mai cheruang chhar zong zong hi pong solan ni hnuwa chemte vi hlum deuh vek an nia mi palampo na sataka an ruang malis hnuwa an sazu tan sak zelane detective se chuan he mi sul hi serial killer nge ni in an ngai to a Soviet history a hetiang thil hi la thlen ngai lo wangin makan ti hle investigation chu kalpui zelin hetiagin thadan rong takle maktak mai hin lama chon ngai lo wang chuan angai nan hrelo hle a he misual tul thatun rong hi chulai rami puite chuan setana tian kaulo le rasri partin an kavane sang khazako somret pathuma lo in her chho chuan police te chuan mi pakhat chu tram depota chuan mana a hming chu maleric ni in a statement a chuan maleric chuan a thian pakhat nen nu pakhat le fate an tha thu chu a soi ne ma se chu pa chu serial killer an mi du chu ni lo ti chu an hre chhuaka serial killer diktak chu a film khurzian hriat chuan officer te chuan makan ti zawk le a serial killer chuan maleric chu lo thamin amanga om tur chuan alo ti hi ni a interrogation an nei zo hnu chuan serial killer anga in chhal mi pathum an man chuak ngala a hnuan hriat le dan chuan heng mirin hlel mi panga te hi thian zaho ni in ril rulama har sana nei vek an ni hloma police officer te chu mi anglo panga te chaw buain le bumin an lo om mai ti na ne officer zinga then khat chuan misual pa ber chu an man to ni in anin hria ma se sang khazako somret pathum September thla lo in her chho chuan sakti khopui dai fem ram hnoya chuan rong pakha chun chhar le tatlat mai he nula hi kumsom pakwa upa ni in var sak chu ka ni a arwang chuna sa taka soi sak ni in atak sapeng sang sang chu chandar veka ni in thana chula thleng chho zelin December thlan chuan kai chuan
officer pakhat gar Martin ruang chuan chhar le ani sangkha zakwa somriat pali kumthar January a chuan Natalia Saina kumsom pariat mi chu anutei kumsom ni pariat mi nen chuan arwang charan ni boka chumi hnu chuan kumsom li pangami Martha Soryanka chu Rostov City Park a chuan arwang chhar ni boka ne heng in thana thleng zong zonga hian khami pangan man serial killer anga in chalte khan ku thona pakhat man nei velo ti chu achiang hle investigation chu kalpui zel ni in detective te chuan nu chhuina na tangkai tur le thilrin helom deuh engma an la mu chuak ta chuang lova ruwa manna han kalpui dan tur chun hrata lo hle mai Soviet Union General Prosecutor Office chuan hemi case bo zui mo phurna la a chinfel na hna thok turin mi aruata Isaka Stov chu he thil boi pui tur hian thlan chua ni a ani hi mi hria thiamna nei lo ve tak le mi fing tak ani a ai ruk na case tam tak po lo ching fel nual to a nu chui le mi sual man tum reng rengin a hun le a thluak a manga hemi konga hi chuan experience nga ve thokhat tak ani Rostov rama in thana thleng thin chu lo hradei to a case chu bo zuin Isaka chu Rostov hotel pakhata chuna thlenga maseta chun huna mangrei man lo koloni chuak chiarin misual chulai ram mi puiten setan tian kau chu man tumina man hlela a thiamna le theina zong zong chu misual ro thap tak man tum chuan a mangane chu dan bo chepa chu re chhuwa tumin a vir zak zak renga khami pangaril rulama har satna nei te kha Isaka chuna chhuwa zelena mase officer than khat te chuan heng mi te hian thiam lo na an nei niin an ngai tlat thunga ro rel na chunga chuan Isaka chuan heng mi panga te hi vo bein an oma ti luina le nexor hnoya chuan engpo ti hren nei don lo ti chu a soi zona lian bernita chu engtin nge serial killer tak tak chu man chu ani ang ti chu ni a he tul that tu hian ami tha te chu tu ma om lo na hmuna chu na beina hel thina chu wang chuan an man theina tura pui thei tur chu tiang hmun chuan mo thu Isaka chuan a soi Isaka chuan a hnu chhuina thil hriat bel chu tual thatu chu train mangin Nova Shakti le Rostov in kar karton reng thrin ti chu ni a chan chu in thana hi train le chevel ram hnuaya thlen fo lo le train station a thleng tlang puya chu wang chuan rail kong na thok po ni mai thaya ani lo pon kan hriat angin ami tha te ruang hi highway tang hlo te a hmuan ni fawa chu wang chuan tual thatu hi truck driver po ni thei tho mai tual thatu hi khopui vela na thoka zin kwal thina ni mela kum sang kha zakwa somriat panga kum topla malo thlen chuan Musaka Stov chuan undercover thok turin officer rual chu ruata chunga ru kan na thok te chu train station le bus station a te chuan anin zar phara chulai hmunarin helom deuh le anar tok to phot chu thu zo fia turin an la mak mak maya an document le lekha poimo te chu an check saka an beina sa hle hemi thila hian case la tu ber Isaka chuan misualin lan na tura ngai train le bus station vela an mi le sa te thu ruk chu an duty na hmunan omim ti in CCTV chu ni tinina check fawa mase thilrin hel om em chu an la muri ta chuang lova tactic dang ngai to in mai che officer then khatte chu homeless anga in thuamin train chuan jin chuakin tual thatu chu anun na thapin thlem chu an tuma station a chuan man nge chu an tum ta a arukin no pang pakhat chu en thatu angin an tir bokane chu no pang an tir chuan chan na hmuna mi tu po kar nei piang chu an blood sample sang khat zaruk somnga chuang lo lakho mane police ta chuan in zar pharin an beingor boka akum le sang kha zakwa somret paruk chho chuan tu man nun na chun chan talawa police te malak na le che thona chu lo hreve ni in a langa ma se tual tha chak na chuan pan hnai angin aturin turun ni nge yang sang kha zakwa somret pasari ron in her chhuwa chuan Roni Bileski chu chemte rong taka tha ni le ta
hun masa thil thleng ang bokin roni chu aka le muam trunin aruang chu charani a hemi kum vek April thla chuan Krasny Sulim khopui bulloka chuan meichhia ni om tak ruang an char le a alan dan chuan a hliam chu dampui chi zia zang ani lova hei po hi serial killer setana kut hnu nge ni in an ring ani ni tam fe liam le hnu chuan kumsom pakhata upa Alasa Woronov chu api tlo turin azina ram hnue paltlang don lain Rostov tual thatun rong chuan alo met le tamak mai aruang an va mu chuan ataksa tu na sa taka soi sak le khoyani ti a hriata Rostov in thana chu ara phlak chho zela he tual thatun rong hi azam po rang kher mai kumsom pathumo pa Vita Petrov chu anunen train station an oma anu in tuila tura kalsan lok hlanin chu no pang ruang chu Rostov Botanical Garden a charani a ma se fin fian le nu chui tur thil engma mu chuani le ta chuang lawani chumi hnu chuan a thian pa ruang chu mu vele ni a an pahni hian kumsom panga or ba kan la ni lawa hetia rong taka thani tamai hi mi puilam te chun lung oi lo hle detective Isaka chuan Rostov atan in sang chu tlo chuaka tang ho hne na chuan serial killer an hriat ang chu zot chuaka chu setana tual thaturun rong chu a cher le na tur lo thlen khal chu atum ru to hle chumi hnu chuan police officer te le undercover agent te chu train station le chhevela chuan patrolling nein ai warzokin an teita so tamai khocheng kera station te zoka tanen lam Isaka chuna tir chuak hloma chutia khopui train station le undercover thok police le detective ten in zar phartak ema wang chuan ama in tual thattu chu a film khur sotinarin om hle a chu wang chuan khopui lam ni lovin thingtlang mun kil khor mihring bitwak lo na mun train station te zoka chuan he tual thattunun rong hi che chuan ring ane sangkha zakwa somko loin her chhuwa chuan mitam takin nunnan chan to hnu le hun rei tak khe san bo zui hnuwa avoi khatnan thil hriat chhuwa thar detective Isaka chuan anei tatlat mai police sergeant Igor Gabov chuan November ni rugalawin her chhuwa chuan report a pe a station a duty line mi pakhat sang thatak beka dar hnung puaka ram hnui tang lo chuaka mu thu chu asoya chu vele chu pa che dan le akal na mun te chu en thlak thu chu asoi ne report a zia zel dan chuan chu pa chu minol pui ai na sanga tarmita vu boka station atanga train line ram hnue pa mas room lak thu chu asoi ti in Igor chuan report a chuna thai langane ma se he mirin hlel hian bek hnung puak chung chuan a hna chu thataka tho thai chu arin lo thu chu asoya ma se atual tha na le an thi dan ngei to chuan a kut long pon che thei veu don ti chu rin thei ani Robakov chuan chupa chu zui ruta a chupa chuan mi pathum bon fair lo chhep te chu awa fina heti hun lai hian helai ram hnu hi vot tak ani a ram hnu e pan la khom hnu chuan mai pui chhepin an lawin tilum ni in a lang ane chu vele rang takin Robakov chuan azofin tawata police officer ani thu le tual thattu an rin hlelan chui mek thu chu asoya Robakov ana merin hlel le azui ruk ber chu laya chun lo thu a abianga chuan thisen chete hi lo kaya chuti lai chuan Robakov chuan an passport le thil dang te chun check sak zunga chumi hnu chuan train lam chu an pan le ta ne a document tang chuan rin hlel oman om lo wangin man ngot thei ni bik lawane chu pa chuan a hmai thisen kai chan chu soi fein a mulin melaya tinat palani thu chu a soi ma se he thil hi rin hlel om viau tho mai he in thana hian official taken report a lut ta sangkha zakwa somko October ni som pathum alo thlen chuan mi pano pangkum som paruk mi chu arwang station pakhat in thana thlen fau thin na mun nai vai taka chuan charani le tatlat mai ma se detective te chuan hemi pano pang thom no hi an hu chuak thei tatlat lo mai thil thleng an chui zui tanga ni thum ni a chuan arwangan charna tanga metar somli hla chuan a thom no chun hu chuak le loisi a chumi hnu rei lo te a chuan
mai chirong station atanga hla te ram hnuaiah chuan an hmu chuak le ta hlat mai detective te chuan makan ti to hle maya a chan chu train station le a chhe vela chuan duty rukin thilom dan thli thlai turin anin da vek si a engemaw tak thil thleng chu mu nge tur ani lain chuti in thana le ruang saran om le tamai thin chu an lu chu hei to hle ani soccer stop chuan hun masalama rugabo fan an document check sakha an bel chiang le a heta tang che hian tual thatunun rong tak zin kong chu alo top chhodon ta rugabo fa report a chuan ming pakhat an ri chika tilo ti cholo in ziak kala detective te chuan makan ti tlang hle chika tilo chu kum tam tak liam to khan tual that tuarin hlela lo ni dei to a kum sang kha zakwa somret pali august hla top lam khan police officer pakhat bus station a patrolling nei chuan chu mirin hlel chu chulai vela wa ko lai chu lo hmu dei to a chu mirin hlel lai chuan mai che pakhata ma lo thu chu vapan hnaya va biak chu tum ni in alanga chuti vapan lai chuan chu mai chia chuan lo du lavin platform chu chhuah san ta dai ani chu vele officer chuan mai chia chu vapanin chu pa chu tual thatu ni rin le rin lo chu va zota chu pa chu tual thatu ni nge ni lo hriat chhuani thainan va bele tur chuan ati a aru kan lo vil reng tur thu chu hrilani maktak main chu mai chia chuna lo rem ti ve mai boka ma se chuan mirin hlel lai chuan chu mai chia chu biak chu tum to ho lo chu mi hnu chuan officer chuan chu pa chu train station lama chuan a zui phei ta zela alan dan chuan chu pa chuan thil poimo engemaw na tul tak ti tur nei ti chu a chet vel dan atang chuan a hriat theia a rin hlel om ta hle chu pa chuan mai che pakhat chu biak tumin vapan ding le ta chat mai ma se chu nu chuan lo in thiar fi hliam san le a chu mi hnu chuan bus chu la a hun pakhat town square a chuan a chhuka chu mi hnu chuan englai poin a hnung lam chu en zau zau renga police officer te chuan a hnunga chuan an zui reng boka a chet vel dan atang chuan a zai hoi ti chu hriat ani prak pakhata chuan kalin prak sira thuthlengah chuan darkar hnih vela muwa chu mi hnu chuan bus station a chuan kir le in station a lo thu ve hmeiche pakhat nen chuan in bia a darkar khat vela local market anin hmu tur thu chuan in hril ani chu mi hnu chuan detective le police officer te chuan hma langal vatin chu mi rin hlel chu chulai hmuna nge chuan an man ta ne chu pa chu an ri chika tilo nge chu ani a police te chuan an hroi ngala a briefcase an han check chuan sabon hrui chauka chem te le hriak bom pakhat chuan hmu a police te chuan engwanga chu thil chu kol nge ni ti chu han zota mul me na cream anga man thu chu a soi ani hrui ve thung chu a briefcase a chiat awangin tron nge na na man thu chu a soya serial killer chu an man ta niin anin hria a ma se man theina tur chan engman la hmulawa police officer te chuan chika telo chu a hna thona organization bungra thren khat rok thuwa rin helani ti report an hriat chuan chu thil chu rem changa lain police te chuan station a chuan an thren thei pha ta ne ma se investigation an kalpui chung po chuan chika telo chu a thiam lo na reng reng an hmu thei ta tlat lo rin hlel thil thuwa a blood sample an lak sak ta ringota sang kha zakwa somret pali kum vek chuan an hrena tanga thlathum hnuwa man theina dan om lo wangin an chhuale ta topani masa chika tilo chuan kum tam tak a sual rong chu alo bol reng si a an chhuwa zalen hnu po chuan chika tilo chu en zui reng ala ni thawa an en thla ti chu a hriat awangin a zia chu a thup viau ni in alang chumi hnu po chuan rin hlel om tak chuan om hran lawani sang kha zakwa som ko kuma khan I han kir le to ila isaka stop chuan sergeant rugabo fa report a hai chuaka sang kha zakwa somret pali kuma khe zong chu information ala om veka wangin a che dan zong atang chuan anri chika tilo chu serial killer an midu nge ni in a hria a sang kha zakwa som kwa november ni som ni chuan man chuan tum ta ani chika tilo chu ni dang a in chumi ni chuan hna train bang ma a anu pui ero ina om lawa no thon ruk na nei nge ni a apartment a chuan a vai kwal sek maya
chumi hnu chuan thil engemaw hi a in tui in a jar ruak pathum chu la chhuak a chumi hnu chuan beer lei turin a chuak le ta dai mai a tira kan sei to angin heng hun lai hian Russia ram chu economy a tla chhia in beer po hmu mai tur wang hle a dorna zonga phei chuan hmu tur om lo hi ala thui fe kal hnu chuan chika tilo chuan a leita a chutia dora chhuah san rual chuan detective te chuan an va pana a hming an han zota a hming an ri chika tilo tia soi rual chuan a ko chun hnu an kher beta an man ta ne he pa hi tu chiang nge ni sang khazako somthum paru ka piang ani a Soviet citizen mi ni in chung ko pa ngai taka neya fa pahni nei boka indo pui pahni na chhovel khan tle rol te ani a heti elai hian Ukraine Republic a tramna satakena tla a chika tilo pa chuan an ram tan bain sipaya luta nu ber chuan a chung ko chu thlo thla in chika tilo chuan a unau pa chu in lama en ko langai ne chika tilo chuan a no pan lai hun chu hreom ti takin a mangrala German sipaiten mi rong tak an ti hlum lai chu hmuna sa thin hle a chu chuan nun chu thalo zongin a koi herta te pawni thei tho mai ano pan lai hun chu ra phlak chho hle a ruang tam tak German sipaiten an pei khom kara te ria changa oma anu in a hril dan phei chuan chika tilo u chia chu ano pan lain an then oma khosa mi then khat ten an robawa tramna sa taka tlaka wangin chung ho chuan an aita nei in a soi chika tilo chuan anun chu har sa taka man thina wang chuan nun pa ngai tak chu nei har ti hle a mi zak zum tak ni in anxiety ril rulama har sanna te po neya a chan chu school kalna lama ti du da tur ven sa thin hle a chumi hnu chuan army a chuna lut ta ane an khua bialu nei ve chuan ni khat chu a bial pa chika tilo chu apa thailo angin an khua mi hren khat te hne na chuna lo soi dara he thil wang hian mai chatle rol te chuan an cheina sa hle thina ne hona liam fe hnu chuan Rostov a chuan in son lut ta a chumi hnu chuan nupui nei in fa pahni nei a an nu pa chuan in hmangai ve hle a chika tilo chu newspaper a thokin chumi hnu chuan school pakhata zirtir tu in a thok le a school no pang pakhata lo khoi khema wangin ban ne le ane chika tilo hian mi tha ta reng chu an taksa na sa takin ngai sa a chan som khera zela a che dan hi nun ron thlak thei hle ole tuna chuan police officer ten an man lai hun sang khazako somko November ni somhnia khan kan kir le to ang chika tilo chu voi khanna tan interrogation room a chuan a thu ve ta wang mai detective te chuan a kutin chiat dan le a taksa hliam te naw nei dan atang chuan doctor pan ngai lo ti chun hra thaya a mi than hnung ber chu mi patle rol sang thatak kum som poruk mi ni a kutin chiat dan atang chuan chu tlei rol chu tha hmain in sual pui hrap ti chu hriat thei ni detective pakhat ka stop chuan thuin zo fian chu trana he hu ni kumria chunga lo hma to chu ne ma se thil boi thlak ang reng tak chu tun thlengin chika tilo do dal na tur engma evidence la mutlat lo hi ni a chika tilo tong chhuwa tir nan chuan ni som chau hun an nei a ni som ral hnu chuan Soviet Union lo cham na wangin an kal tir mai ngai le don tlatane ka stop chuan court chhunga tual that tu ti chena tur fin fiana phor chhuwa thei nan chuan an ri chika tilo fin khal dan tur chu ngai to chuak ta a an ri chika tilo hne na chuan a chung chang mi a anga soi ni chuan ama an ti hlum na tur pum pel thei tur thu chu a soya chika tilo chuan thi chu lo hlau ngang mai ne chumi hnu chuan a in puang ta a chika tilo chu a tong chuak ta a thual thama sakber chu kum sang khat zakwa somsari pare dei to khan ni a detective te chuan serial killer chuan lo manin a lo ti hlum dei to a chu wang chuan tual that tu churin thiam nge nan lo hrelawane chika tilo chu tira kan lo soi tak mi pakhat zertir tu hna thoka lui kambula khosa kha ni a ami tha ma sakber nia rin chu liana partnova mai chano pangte kha ne kum sang khazako somsari pare ta I han kir le lokila Alexander Craftin ka chu tual that tu nia rin hel ni in a in puan na po ngai thla ka ni a
ti hlumani wang khan serial killer ber chuan ti top to ngain ngai thatak chuan lo omane chu wang chuan serial killer dikdak an ri chika tilo chuan zalen takin kumria chung chu tual tu thatta ne mase detective sa chuan chika tilo chu serial killer ni em ti proof torin asol in puanna reng chu anla nei theida chuang lawa detective sa chuan ruang pakhat sa belef kom som mi chu an in man ma tha ni om tak thlan muala phom chu an hai chuak le tatlat mai chumi hnu chuan chika tilo chuan in phenna tur chu nei chaw rau tatran hle a an han piai deuh hlak hnu chuan chika tilo chuan ang kimati vekani thu chu apuang chuak ta ne chui china chu komhni chung kalpui ni a chika tilo chuan detective te chu che dan zong te hrilin atual thana hmuna te chuan a hruaya atual tha dan chu chip siar tak chuan ala chui kir thei ni chika tilo chuan ami tha te hlau le thlabar om vel chu mu nomati thu le a hlimpui thei zia chu soi ham mai sang kha zakwa somret pelikum khan chika tilo chu manan himan trepa ma se mak tak main apil bo man tlatane chuti lai chuan chika tilo chuan brota lo om mai chano pang chu chhun enga chuan vein tha chu tum ta ne kumsom parogo pa Natasha Galasovska chu chika tilo nen chuan bastena churin toka basa lo thlenar eba wang chuan chu mai chano pang chu raning to hle a chuti rolin chika tilo chuan zona lo zot ve chen boka chulai lo chu bus stand danga hriat thu chu soya ama chu sui tur chuan ti ta a sut nena za om taka lana wang le polai taka beka wang chuan mai chano pang tan chuan ama tina du tur ani churin om mel lawade pumpel anga soin ram hnui re roya chuna kalpuya chemte chuana thatta ne ina kirle hnu chuan atual thana chemte somthum chuang omna drawara chuan chemte chu da luta thingpuite in newspaper te chiara engma thlenglo ang mai chuan oma hlotlinga in ti mel hle chika telo hian mi tha te ruang chu ataksa soi sa chiam zela an leite tan sakin an hute mur chu zai thlakher zela ne chang chuan chung taksa peng te chu ai thin ni om takane chika telo chuan zin chhona pianga bel pakhat chu king thena chu thil chu nu pui hrer rengna ni in ami tha te taksa peng chhum min na na mang thina ne ole tuna chuan ro rel na lam kan hui to nga chika tilo chuan anau pan lai chuan englai po ril tram thin thu chu asaya tramna sa takatla ka wangin ril tram chu thannan ta ni in asai au nau pan thenom teran ai thu te chu asai chuak boka anau pan lai chu nun chu du da nang na kal ngai lawa chu wang chu nun chu kal sualin ami tha tu ruang chu ai thin thu chu asai ko taro rel nan kalpui mek lai chuat pon lama mi pui te chu lo lu tumin police te nen chuan ani norna samaya chu vele chika tilo chuan acting bain adam kho chuang nge theinan an chemak sak vela a ader ni ber masa sela omlai chuan apa ngai le view sia newspaper te chiara thil chu pa ngai takin aya a selmet te nen po ches ten khel hawane trailer nei chung chuan security lam chu chelhe a mi puite le ami tha chung te thinrim na laka tanga chika tilo veng rengin guard te chuan phar boi hle ne sang kha zakwa somret bani October ni sompanga lo thlen chuan anri chika tilo chu mi somnga pahni te me rong taka tha wangin thi tura chung thu rela ni ta ne he court thu top hi ami tha zong chung te pon an pom tlang hle a sang kha zakwa somkwa pali February ni sompali vide ni taka chika tilo chu ata na basement a alua ka nin ti hlumani ta ne misual thren khat te chu eng ang pon fingin in thup thiam thin ma se he story a hian atopa sual man chu thina ni zia chu kan hu chiang view ome